TikTok mizo YouTube channel thir tu te in zavine se bai levek ule tun tuma chun tum danga kan ti chu ngai lo de ulek video danglam le hlim om lungche thlak angreng tak buk si ran ti chu ka tumanga tuna chanchin kan soi tur hi komeng maza tang to khan mi te soi lo ani to thina Romeo and Juliet tein mangai na ayanep chung lo mangai na dik tak par chu tir tura zin kong hau tak le ro rum chu mi te trap pui ani rolin mi te hlimpui ani thau boxi tuna ka video lo en tu te ngei po hian in chet nel nul to karinga tun tuma hian cheng zokin mangai na tikin a huam thui je tarlan na love story of the century an ti hial chu en ho kan tum don ani Dr. Padiumna Kumar Mahanadia chu Odisha State ta chung kore theile nam hnoi hnung dalit namatang chuan kumsang ka jako samnga pakhat khan alo pianga no pangte ni lai tangin no pangfing le khathiam thei tak ani amai ro chu ti lai chuan namwanga in mu sit na le in thliar sanna India rama ala hlor le a thin kum na huna le zerna ina te chuan zirtir tu tang thling chuan har satna atok thin mishing vek du taka pathian ina sim te vek kan ni a engwang nge in thliar sanna hi mishing te nuna hian atam thin ti in voitam angai tua no pangte mani se midang te endan le an thliar sanna chu a hria thiam ve vek awang chuan aril ruana in arukin atap ro fothin no pangdang te bula a omin tu hmel hlimma a mungai lova no pangdang ten zirti na thatak an don chin lain ani aro chuan chuting chu adong ve ngai lo anu ero chuan lungai lo tur le tur sam turin a fui china engtik ni ai ma chuan chu hun thim chu ala re ve mai tur thu chu a hril thina zom na hlo chu hun tur le midang ten pangai taka an en ve theina tur chuan thei to pazer na chu chunjom turin a fui mol thin chumi mai pilama chuan anu chuan engtik ni ai ma chuan lalfanu angmai mel tha le du om chuan laron jong chok ang chenga ani chuan mangai takin en kolang che azodiac sign chu Taurus ani a ani chuan music angai na em anga nu pahlim tak in ni ang ti in a hril fothin chuti la chuan mahana dia chu no pangmai alania anu thil soida chu chiang tak pon a rathiam lem lo thil thleng tak tak tura po angai lem lova masemak tak main anu chuan hril lok na adong nge ni mahana dia hena chuan anu pui tur chu India mi ani lo tu le aram dang atanga local tur ani thu thleng chuan chiang in a hril fo mai thong mahana dia po chu alo thang lian so ve zela an kholama zirna azir zo hnu chuan dali lama lemjeka ejong tur le a tu thoka a thei anga zirna po chu chunjom tum chuan akalta a ano panlai tang to a lemji chu tui le thiam ani awang chuan mi te po chuan alemji thiam ji chu an thra thuaya India rama milar le meropi tak tak telem chu ziakin mi te chuan an thrapung chak ta hle chuti hunlai chuan India rama chuan lemjiak thiam le lemjiak ka ejong tam tak an om to thowa mase mahanadi ero chuan anni laka chuan danglam na magde umai anaya tulem po jiak don se minute som ai rei hun amang ngai me ulo reilo te hun mang chung sia moi tak le ang tak maya ajiak thei thin chu mi te chuan makanti in an lom hle maya mi te siat a hlo na chan bul ber le reilo te chunga alar hlui na chan po chu ani midang aya adanglam bing na chuan vorlar chhozelin chanchin bua te hial chuan a ming chu a chuang chho tan ta a mi te chuan an ngai venin lemjeka asum don na po chuan ma ason chakle chu nun chu thlak danglam ve tialin tuna chun sum le pa ya po a mangot ai chuan a jiom ta January sangka jako samsari panga kum ani a January thla delhi ko pui vo zia chu kan thau ome chumini chuan mahana dia po chu adan ngain alemji na dor lian lo taka chuan akal le a thiltul ang chu thokin a boi le to hle chuti lai chuan mi che pakhat mel thatak a melen reng po mi ho safanu ninge yangai thei India mi ni lo ti hriat reng sambungil siu mai chuan aron panta chuti takalem ziak lama milar chu alemji tir ve nge tum chuan aron pan aloni chunu chu Charlotte von Sedven ani a Sweden rammi ni in chungko ho sa takatanga lochar chok chu alo ni ngeya London ale khazirin hun amang thin India ramazin khotong tura local ani a chuti la ya kong puilar tak hippie trial anti mai chu horan zo in
Bayrot ngatin India ram alo thlenga Turkey Iran le Pakistan ramte aron suat luan vek nuin ni somni pani nuwa India ram alo thlenga mahanan di ming than na le larna chu rethuain rang takina dora ngai chuan aron panta ani mahanan di po chuan Charlotte dudan ang ngai chuan uluk takin alem chu alo zia sakta a minit som chung lek chuan azo fel le tamai Charlotte chuan chulem ziak chu ayan wanga alung oi ta that lo adu dan ni lo thu le alem ziak chu ama anen in anna po om lo thu chu asoi ta thlata mahanan di po chuan nuam lo ti in ngai dam de chu adil hiala aduang thlapa zia sak le tur chuan ain tiam bok masa Charlotte chuan chumini tan chuan hun anei to lo thu chuan achang ta tlat mai atu kain mule tur chuan in tiamin Charlotte chuan mahana di chu achu san ta ani atu kalong ni chuan Charlotte chu thutlenga chuan rem takin a thu a mahana di po chu lemziak tur chuan ain bo sei le tanta vaikhat nan chu nula mel thatak ma chuan azam ti tatlat amain India rama milale ropi tak telem po chu alo ziak to thin mase tuntum anga azam reng chu ala nei lo minit somaral le chuan alem zia chu zovin Charlotte chu amu tir le ta a lautong taka lo ngakin Charlotte ngai dan tur chu enge ni ang chuta Charlotte chu muang changa lo tong chukin chu mahana di alem zia chuan adu thu ala sam lo ta cheu mai ilem zia thiam zia le ilar zia te ka ri a mitam tak lem zia nal tak po kalo muto masa enga tinge ni le kalem zia hian midang lem izi nen ai nang lo tlatane keima chun ilem zia thiam na hian omzi anei lo ani ange ti in asoi te hiala inge chan le wang ni le ti in azot ta chot mai amania Charlotte dor chung alo ra lu chi khan mahanan dia thinlonga chun danglam namak tak aum tat maya anu panlaya anu in alo seilok to chu nu ngai chun dia riat na anei tlat Charlotte nena chun dor chunga alo lu chia athinlunga thil tam tak alo lu thu le azam do tlat thu chu asoi tangenge a anu thil shilok na ero chu engma asoi lang lem lo Charlotte chun shit bel chak takin alo zo bel thuaya mase mahanan dia chun thil danga chang ta lo chuan zona azot le ta hlop thung ram hnuai ingai na em Charlotte chun te reng mai te na changa anila izodiak sign min fil thayem te azole chuan Charlotte chun Taurus te na lo chang le vara ti dang te an soi kai jal nu chuan Charlotte chuan music angai na ji thu po chu asoi chukta chuta je chun mahanan dia thinlung chu ain thum ron ta tlut mai anu in lo seilok to nge chu nu nge chu ani ti chu aria azamin aham hai zauta anu ina alo seilok to angai mi ziele ni na chu Charlotte chuan anei vekani mahanan dia chu in thing harin Charlotte chu thingpui in puya chuna som ta a Charlotte po chun lorem tin anti tina chun khoi tanga local nge ani ti de chu mahanan dia chu na sota Charlotte po chun in hong taka lo chang zelin Swedish mi ani thule London ale khazir thin ani thu te an chung ko chan chin thleng chuan a hril ta veka chumeni chuan hun hlim tak mang donin in ngai nat po anin ngai na ngal hle chumin hnu tang chun anin hmuta zeu uzawa Charlotte chun India ram thingtlang khu mu achak thu te a hriat nu chuan nikhat chu mahanan dia chuan Odisha an mani khu ngai chu mu puya asom ta a Charlotte po chu alimin a phur khop mai Odisha an thlen chuan Charlotte chu hotela chuan ain ngata mahanan di ero anin lama chuan ain ngat thung atu ka mahanan di nu le pate mutur chuan roman na an siama ti chuan tu khuwa alo vara phur takin mahanan di chu Charlotte lam tur chuan hotel lam chu avapana Charlotte chuan lo ngak ring to in mahanan di alo mu chuan ahlim hle mase mahanan di ero chu makti na in akhata Charlotte in sari moi lutup kai chunga alo ngak ring mai chuan atiham haya seimei tur po relo hialani chuting reng mai chia sari kai in me chu alam mulo reng ani chumini chuan mahanan dia nu le panen chuan in mu in hlim takin hun an mang hawa khachunga temple hlui to tak te chu tloin mun sang an fangkual bok tlaila maloni chuan mahanan di chuan athin lunga zona le averuk chu arhitta anu panlaya anu shilok na zong chu shilin ama ngai chu anu shilok to me chi chu ani arin thu chu asoita a engtin nge Charlotte chuan adon sunang tia zam taka aum lai chuan Charlotte mela hlim no lo lang chuk chu a mu thiam ta Charlotte po ahlimani
chumini tang chuan anin kung kai na le mangai na chuan atakin par achong tanta a mase Charlotte chuan India rama omphalna anei chu a hmang zo trep to a hun tlem te nei chu am taka hmang dunin mun sang sanga chuan jin kualin hun an hmang duna an hlimna chuan rei adeyangem anin hmangai na chu atlon ting theingem ti po chu an thiam bik lo hun naliam vele dewa Charlotte ho hun po chu alo thleng don ta lungai la in thalel taka hun an man lai chuan Charlotte chuan India ram achu san ma a in nei chu arot tamok mai le nupan ni chuan an tan thil a ol samjok tur thu le kumkhu a omdun adu thu chu hrilin in nei chu haram ti pui turin angena mahanan dia po chu na sathiamin India rama nge chuan Indian dan chuan anin nei ta ani Charlotte hian mahana dia hi thinlung takin amngai ani ti hairol ani lova arola Sweden a hroi thlak ngal adu wanga in nei na bo sei tura ngen rup rup po kha an renga mase mahanan dia mi padik tak rel rupu chuan adu haulo kabial nu nilavin kanupui ngei ini to a eng tiknia emo chuan nangma motorin kalokal ngeyang tuna chuan nei kalanei lo ti ihri a isum le pai manga irola kalchu kadu lo ani theito pin hna ka thokanga kasum tho chu mang ngein in rama ngei nangma motor che in kalokalang ti in achang ta tlat mai Charlotte chuan a thlem chiam poin mahanan dia chuan a hnial tak bur awang chuan in tiam kamna nen Charlotte chuan mi tui tla chungin mahanan dia chu Sweden ram chu apan santri ani nisom ni pani nu chuan an ram chu thleng le in apasal chu angai thina chutingin mahanan dia po chuan a thei ngil ngai lo lekhaton hmang chuan in bepo orengin an lunglen thu bak soi thei an nei silawa besin nen chuan anin mole hun tur chu an thlir ni tin thin mahanan dia po chuan thei to pa na thokin thlona ticket alei thei hun tur chu besin in thlir fan thina mase besiang in paisa a khol hlei thei bik silo hunaliama mahanan dia chuan anupui chu ngai hle thin mase ama motora kalna tur thlona ticket man chu atuak nga thei mai silo leilama Charlotte po chuan apasal lo thlen hun tur chu thlirin nitin mai chuan calendar alo an thin hunaliama kumsang ka jakwa sumsari pasari kum alo herchok der mai mahanan dia chu nga chu ni reng om theilo Charlotte chuan veitam thona ticket thon atum thina mase mahanan dia chuan anhil fitla zel mai si anupui chu athalal lova angai lo chu ani haulo asum le pai tho chu ngei manga anupui chu mua pasal tha mi padik tak ani zia chu lan chu tir ngei chu adu tlat amma zung aya na chu thok na sa in hun ol po anei khat ta hle mase chu ti hun lai chuan thona ticket chu ato em awang chuan atan chok phak ani lo ti chu are thiam chanta ticket man tur tu ka hun a man reng chuan anupui amangai munani kho chu atlai zel don si ro mana dang chu asiam mai angai ta ani chuti lai chu mi tam berjin thin dan bairo da kaldan chu ashi a aram sang paltlang angai tu thu po chu a ve ngei mai chuti lai chun tun laia visa an stick ang chuan an lo la stick lem lo boka har sat na nei lova chung ram te chu paltlang thei mai a in be sei ta bok ma se eng motorin nge akal chuanang mahanan dia tan chun eng kung mai po chu a ol ai lova mase tumru na chun lotlin na atlen thei ti chu apom thung thutlu na khir khan le ro thap tak chu asiam felta January ni samhila pani sanga jakwa samsari pasari ani chuan Delhi atanga Europe khumbola azin tur Bhutan na tur chuan a cycle chu ala chuakta a cycle chu mong chuan a in rap thling zo angem le mase nu pui amangai le athlak rel ngoi chu a mu theina ta na kong chun ani si Amritsar chu har salo tak chuan a in rap thlinga chuta chun cholin Pakistan lampan chuan a in khal le ta a kong har sa le bumbo tam tak apal tlang nuwa Afghanistan chu alu chole ta ani Afghanistan le Pakistan a hi chuan Hindia thil soi pui thei mi enge mozat an la oma wangin tong lama chun har satna engma ala tok lova mase kal le zenga tura ero chuan engin nge lo mu kang le ni tinin kilometer samsari vel zel chu tlanin a chau huna a chol mai thina sumle paitam anei lo chungin a ele in turbaka ari na man tur apek angai thin masewani thlak takin alemje thiam na chu a chor tangkai hle a paisa nei lo to pa chun ko thlera thuin mi lem te chu azia saka amumo ang chu a lo chuak vele mai thin then khatin paisa an pe a then khat ero chun ei tur te pe in paisa aya an ina hari tir te po anom bok
chutiang hi chu ni tin chuan chumlo chatlo chuan akal bek bek zela bedon chang nei ma se kile theini in ain relo mirama tu khokha hriat lem lova thi bo chu atum lova anupi mangai le ama mangai em tu chuan alo nga karenga ni ti a hriat na chuan chakda thar pe in anupi chu bedonga siam thei ani lo ti chuan ain fi mol thin ahar sat na chuan tor chelna pe in role ni sarum rut zong te chu apal tlanga damlo khosik chungpo abai ram na chuan thlotlin na pe in tlanga chung zat sai kala asin nuwa atumram Sweden chu aluta ani Sweden ram alolu nu hian police officer pakhat chun lo ti dingin khoyakal tur nge ani thule khoyatanga local nge ani ti te engin nge local ti le engti tura local nge ani ti te azo nu chuan mahanan dia chun olsam taka changin a cycle manga India tanga Sweden loin khal thleng ani ti asoilai chuan police te chuan mak anti in rap thlak anti zok le a local chante an thiat nu phei chuan anza in an ngai sak le ani anni chuan hadam tirin inupui imulet le na tur konga chuan thei topin kan puing che ti in an soita hialani chutatang chun police te chuan akal zel dan tur chu ruaman na an siam sakta a anupui te khuwa athlen theinan chuan train ticket chu lei sakin a cycle po chu an phurtel tir te zelani Charlotte te khuwa athlen mai hian mahanan dia chanchin hi media lama chuan alo darna sa hle man to a mi te chuan hmangai na thu zia chu ro puyan ti in an ngai san thu chu an tlang au puya Charlotte ngai po chuan media tang chuan lo shave chawin hmangai na le khongai na in po sab chung chuan tap chungin manmo takin train station pan chuan Atlanta ngala anin hu chuan engma an soi theilo loma wanga mituinen chuan anin ku a chong theile thu soi theipo an omlo Charlotte chuan a pasal chu aena atana in pek na awanga akong zo zaite angai tu a pasal a hmangai chele borchor taka amu chu alain dat takzeta amit menga achau takzet ani ti amu phei chuan athin lung chu ana takzet mai khongai na le alom na mitui in pol surzung chung chuan anin lampan chuan a hroita ani Charlotte chung te po chuan mahanan di in pek na chu ro puyan ti in an ngai sang a an fanu chu a pasal chuan a hmangai takzet ti chu an rethiam siang hle harsat na engma an siam lo an fanu hmangai tu chu lom taka lo kuang ko in du sakna nen an lo dong songa Sweden ram ngeya chuan avoi ni nan Swedish ram dan mang chuan in nei na ro pui tak an bo se sakta ani chumi nu chuan mahanan dia po chu Sweden a chuan cheng chun zom ve in Charlotte ne chuan nu pa in kupram tak an ni chhozela fa po pani nein tu na tak phei chuan mahanan dia chu Sweden rama Odia Culture Program Ambassador ni in bite hriat a hlo hlea TV channel rang a interview po chu mutur om cham chia Dalia changa Sweden cycle azin chungchang zo na po chu la tong fovin engma thildang lam le ro pui bik ti kanei chung lo an hmanga itan chun tu po in katiang kha antivek thayang ti in a chang mai thin mahanan dia jin kong hi aul sam lo hle maya thile rola ni sensarum rut noya thanga lai mai cyclein jin kong azo a ramsang pasari lai mai Pakistan Afghanistan Iran Turkey Bulgaria Slovenia Austria te apal tlang nuwa Sweden alu chau ani mangai na awanga ator na le tor chelna te ain pek na le amangai na nasajje te miten an hu khan mita thinlunga na satakin na athoka an ngai sangin an ngai lua anin mangai na te chu za om anti hle a kumzabi khat chunga mangai na moi le du omber love of the century ti in an soita hial ani